Na. Khatiang ama jongtute an hong to an kal to an hmu khan ama kha thing jar khan an thu a. Ama chau bawk niang thu bang bang kha tlamuang to bawk niang ama chu vaibil pet khu pa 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 khan an mai khan mi thing diar diar kha ama su telem kha mu chuak lo kal khan ama kha mai kha mi thing riai riai chun ama su tui deuh chuan thing jar khan an muhil ta. An mumang ah chuan hmun nuam deuh pakhat ah hin lok kal a, a bul vel ah chuan bawngchaw tur pawh tam deuh a awm a, mahse mah chu pasal thar ania bawngchaw chu la ngai lo ṭhim ṭhim nia maw. Amah chu an kal zel a, lui te luang ri her her ah te khan kal fe a, phul hmun nuam deuh bulah sakhi te lo kal, sazuk te lo kal, amah chu in be vel mai mai nia. A piah deuh ah khan le hmeichhia mel ṭha tawk mai kha sam i sei hniang mai kha mah kha lo kal, A mil chuan that zia chu ee amah pawn a sawi tam lo nia, keimah sertu pa pawhin ka sawi tham lo thak ni aw mil that zia chu. A mi sia local khan Jakim Jakim local ro engin nangmah kha ta ti dawn tia, amah Jakim khan engmah ti dawn lo nangmah keimah mu chi local nih hi tia a nui dun bak bak a. Pasal thara Jakim an mi sia an en reng lai chuan a mi sia kha a rawn tawng suak ta, ee nangmah Jakima keimah ka thil sawi dawn kha ka hrilh dawn che ngai tha tha thak rawh. Henglai velah chuan nangmah chu ram kal chuan sajuk te sakhi te pawh kap ro pui lo. A dang pawh kap ro pui lo, savawm pawh pui lo, ramar pawh pui lo, vanung pawh pui lo, a pui lo kap ro pui lo, sial te tumfang te pawh a pui lo. Mahse keimah lal tialpuia keimah sakei chu ka fal lo thak nia aw, keimah naute nia ka duat nia a tia. Jakim chu an meng bial pawp.